Hallelujah! Kan inkhawm te kan lo tan dawn mai ang a, hei vawiin nia Dinthar CO bial awning chu thlahna program hun kan hmang dawn ni a, vawiin a lo kal zawng zawng te bial council member te leh bial sponsor te leh tawiawmtu te lo va ka lo pui thei a, chiang chiah lo a, in vai chungah hmasa in awm thu kan sawi ni sela a tha ang e. Kan program hi ka chhiar lawk lo mai anga a tah tawlhin ka rawn hmang mai dawn nia. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang. Mathaia bur chang 19 hian Leia suru leh tui ekin ei chhiat na ruru ten an ve pawh a, an rukna hian in tan lo te thaw thawn suh u. Vanah suru leh tui ekin ei chhiat lohna ah ruru ten an ve pawh a, an ruk hek lo na chuan in tan lo thaw thawn zawk rawh u. Hmun dangah kan chhiat reng a. Jakoba lehkha thawnah Jakoba lehkha Jakoba ah bung i tlang 13 atang hian an chhiar a ni. Hei duh hlek mai thei a, 17 keng ang an chhiar mai ang. Tunah ngai teh u khai, nangni vawiinah emaw, naktukah emaw chu mi khawpuiah chuan ka kal ang a, chutah chuan kum khat leh ka va thlang ang a, ka sum dawng ang a, hlawkna ka hmu ang titu teh u. Naktukah chuan enge lo thleng dawn in hre si lo. In nuna chu enge ni? Chhum rei lo te lo lang a. Ro leh ta mai thin ang hi in si a, Lalpan thu kan chhiar te kan lo tan lo in sawm tak rawh se. Pathian hnenah ka tawngtai anga ka tawng zawtai zuah kan hla thlan tur kha kan hla buah ta thum zo thum pakhatna ka vanram in nuam tak kawng chu cross a ni tih kha an sa dawn a nia. Pathian hnenah tawngtai ang Lalpa kan Pathian duh tak. Min hmangaihtu hi min hmangaihna leh i zahna, i khawngaihna kan hmu leh a. Vawinia Lalpa ni thar duhawm tak mai leh boruak thianghlim tha te min pe leh a. Lalpa kan lawm a lawm chu kan hrilh che a ni. Lalpa vawiin nia nangmah chibai buk tu a lo kal zawng zawng te, tisa leh thlarau ah hian mal min sawm nawn la kan duh a. Ti Lalpa vawiin nia kan program hman tur kan CO te, Thlahna program ka pawh Lalpa tluang tang mai a nih theih dan te i kutah ka rawn hlan a. Lalpa vawiin rengin thlarau thian min kai hruai la, kan thil tih tur awm zawng zawng te ropui nan min hman sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Kan za a dingin kan kan sa dawn nia. Tunah chuan course ah chuan major kan lo sawm ang a, thawhlawmna khawmna leh puan tur tur te a puan zawh ah ding ri tan mai sela thlahna thuchah sawi tai thlahna kaw lai awh sawi turin kan sawm nghal dawn nia. Hallelujah. Hallelujah. Lal Isua Krista min zavaiin chibai tha ber an buk cheu a. Vawiin inkhawmna ropui tak mai CO te, kan CO ropui tak te thahna hun kan han hmang thei hi inkhawmna ropui leh hriat reng tlak niin ka hria, lawmawm ka ti a. Kal zawng zawng te Zavai chibai kan buk nawn leh chauh a, hei Bial Executive Council member Mazat Local la. Tin, bial sawmsar te an kal bawk a, an lo lawm hle chu ni tih kan sawi duh a. Chumi mai piah lamah an Vawina kan thlah tawh kan siau te sum leh khat te atangin rawn kal in awm bawkin kan hria a, khawngaihin Vawina kan siau thlah tur Zosang te leh Maruati te chhung leh khat thian tha lo kal te in awmna hmunah ding turin kan sawm teh ang che u. Awle, a lawmawm e, thu lo le. Sipai kan lo buk cheu a, kan lo lawm cheu ni min nia. He hun lawmawm tak mai ti mai ang, he hun ropui tak mai an hriatpui a, min rawn hmanpui vang hian kan lo lawm hle cheu ni tih kan sawi duh a ni. Hei hun hi ka hmang dawn ka hman dawn avangin kan ti deuh zawr zawr mai ang a. Khawmbanah hian Lingthar Local Officer te, Lingthar Corps Senior Local Officer te leh Local Officer hrim hrim te pawh nen chu i thlalak pawhna kan nei nan sio te hovin Kenbial Executive Council member local zawng zawng ten nen te pawh tha kan lo ang a, chu chu i a pawimawh ber ang a, a bak a chu inlaksak ve duh leh an nula leh nan kang ho kha hmasa berah kan la dawn a ni. Tah kha chumi zawh chuanin lakpui duh te in awm leh lo chuh buai loh tur a nih chu an la hmasa phawt ang a, chumi zawhah lakpui duh. Awle, hei vawiinah kan inkhawm chhan pakhat chu Pathian fak a, Pathian be tur a lo inkhawm a ni a, pahnihnaah chuan an sio Mizoram Sangzuala te chhungkua sio duh tak te thlahna inkhawm a ni bawk a. Ni hi an sio te hi March ni 27, 2022 ah Laimanah hian lak luh an ni a, tichuan bialtu sio niin hun an han hmang chho a, ni ho hian ni kaihhruaina hnuaiah kawrin nasa takin tisa leh thlarau a hma an sawm chho a, hma pawh an la nasa a, thil tam tak kan ti a, kan ngaihtuah ho a, kan rel a, hma an la bawk a, tichuan thlarau lamah pawh nasa takin Hma kan la kan he kawr hian malsawm tam tak an ni nupa leh chhungkaw kal tang hian kan hmu a, lawmawm kan ti a, an ngai kan thla leh em em a. March Service ah mi ah hian heng lawmna leh thlahna hi thil thar a ni lo a, a hlui kha a that ve na riau hi chu A hlui kha thar an lo ni ve zel a, helai a hlui khan chawlhni leh chuan a thar khan ni ve leh mai dawn pawh lamah khan hei hi a that ve na riau a ni a, anni hi hei rawngbawlna kawng engkimah hma an hruai zo em em mai a. Hei kan court chu kan hriat angin pu buai nei te kan nei eng eng emaw hi ngaihtuah tur hi tam em em mai a, chungte chu kan sawi lo thei lo vawiin ni hian bik takin Laizawl Sangte hi hemi kawngah hianin kan thlang rualpui khawp mai a, local officer hian thil engkim mai hi khawtlang hruaitute biak ngai an ni emaw kan hotute biak ngai an ni emaw kan ukil lam Biak ngai a nia maw? An chet ve ngai miah lo hian i ti mai ang. E, thil hi a ti fel zung zung a, i khawtlang angah pawh a eng emaw neih neuh hi a intlawh chang hi kan nei ve a, chhan chu tilai hmun hma te khi kan ta nih loh vang hian thil chi hrang hrang hi an sawi ho tur leh khawtlang an tihbuai tur thil te hi a awm thin a, chung kawngah te chuanin a thlamuan pui awm hi kan ti hliah hliah a, a thil hi a hre ang reng a, nula naupang ngaihtuah hian min ti teh ang, nau te an nia, naupang te an nia, nula naupang ngaihtuah hian thil hi a hre khawp mai a, fel hi kan ti khawp mai a hei Local Officer hian thlamuan pui em em mai a, lawmawm kan ti a, ani kaihhruaina hnuaiah. He hun kan han hmang a, reilo te emaw kan tih chhungin thla hun lo ni ta reng mai a, mahni lawk kha kan lawm lo hun kha a lo a ni emaw kan ti a, mahse hei ring nia kum mi lai lo ral ta reng mai a, ring hun tha tak mai Pathian kaihhruaina kan hmang thei hi lehlamah chuan lawmawm viau a ni. Hei kan siamnu hi Home ho hian an ui Khawpin ka hria a, a ni hi a chhuanawm viau mai a, tlawmtlai te lo tha a, hmahruaitu ah te hian a tha viau mai a, an chhuang khawpin ka hria, an nu ho hianin an thlamuanpui viau bawkin kan hria, an sawi hmangah hianin eng eng emaw thil an tih dawn leh an zirni khuah hianin a remruat hi thiam khawp mai a. Mi an sip hian nei tha khawp mai a an tih thei ka hre thin a. Kan ni hi chuti takin an pa ang hi kan zui lem lo bawk a, chuti takin kan zui nasa lem lo a. Amaherawhchu chu an sawi leh an han fakna awka te ka hre nasa em em mai a, eng emaw zambul sen an tih velah te pawh hian Engkim hi hma hian la a a fel duak duak zel mai a, chung kawngah te chuan kan thlamuan pui viau in kan hria nin nupa hi Tintha pawh hian kan thlamuan pui em em mai a, mi bright an ni a, tunlai officer major ang chinah chuan officer bright tak an niin kan hria a, chutiang kawngah chuan thiam an chhuanawm em em niin kan hria a helaiah. An mahni hmangin malsawmna tam tak an dawng a, tichuan chutianga officer ngaihna tam leh tha tak te chu midang pawn an duh ve tho avangin an sawm ve lo ngai a, tichuan midang bial dang ten malsawmna atan an lo hmang leh dawn a, India tana an han hmang a, a bulah pawh ka sawi a, an nupa bulah pawhin ka sawi a. Lawm taka thinlung taka inhahna hun kan nei thei alawm ka ti a, a thinlung pawl lam deuh a in ngaihawm bang e tia han thlah hi thil awm thei tak mai a nia. Amaherawhchu chu vawiin nia chuan Dinthar kawr hian thinlung leh tih tak zetin kan ngai chu kan thlah cheu ni tih hi kan sawi duh a ni. Tichuan thu tam ka sawi lo a, ka thlahna kan thlahna Bible chang ka thinlung a lo lang. Timothea chuan nih bung hi chang a, Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tual la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh tih hi inthahna Bible chang ni sela, khawi hmunah pawh ni sela chanchin a chhia tha te hi an hriat ve kan duh a, mi an hrilh duh chuan chungte chu kan ngaih Natna entir nan te pawh kan sawi duh a, an chanchin te hi an hriat zel, an chanchin a tha, a chhia tha an hriat zel te pawh hi kan duh khawp mai tih te an sawi duh a, Aizawlah chawlh hmang an ni emaw, engemaw remchang lam kal ni pawn Dinthar veng te hi Dinthar pawh Chawng chawng te chu rawn tlawh thei lo mahse la remchang chang te chu rawn tlawh a, an chanchin te pawh rawn sawi te pawh hi kan beisei reng dawn a ni. Tin, keini pawh lamah pawh eng emaw chianni thatni ah pawh an hmel hi kan la beisei reng dawn a ni tih te kan sawi duh a ni. Tichuan, tihian tawpna atan kan thlang a, Zion chanchin hrilh tur chuan kan lenna dang mahse, Nuna thar eng var hmunah chuan i thianghlim leh ngelh var nen za ten kan leng tawh ang. Lung ka duh rualpui lawmin kal rawh tam takin mang tha in ral thuam la me leh thisen Lal Emmanuel ram dinin tiin vawiin ngai takin an thlah cheu a ni e. Amen. Le an sio hi thar kawr sio leh bial sio ni bawk thlahna chu chah a ngaithla zo ta a, tunah chuan thlahna thil pek lam an la lo tan nghal mai ang a, hetah hian ziak awm lo section hrang hrang te pawh kha a pek thei tho tih hria ila, tin mimal ang kha chu. Tun program chhungah chuan pek kha theih duh ang a, lamah maw inkhawm van lamah pek theih tur a ngai ila a tha ang e. Kan CEO te hi kan sawi ve mai mai a, Dinthar Kaur ina CEO 18 na an nia. CEO kan ngah ve hle tawhin ka hria a, a lawmawm ka ti a. Tukinah inah ka va kal a, ka pen ngat a zia ka dik chuan 18 na a nih chu Dinthar Kaur CEO bial CEO ti bawk tih kha thil zahna atan kan sawi duh ni sela a tha nge. Chuan thlana thil pek hi kan CEO te hi helamah hian lo ding mai sela a tha nge maw rem zawk nge maw hetah hian mahni nuam lai tlem deuh a. Kawr aiawh a thil pek van turin Pu Kela Remtluanga Kawr Treasurer kan sawm ang a, chumi zawhah chuan Bial Council, Senior Bial Council aiawhin Pu Vanhnuai Chhangkan Pi Kawr Kawr Welcome Sergeant kan sawm leh a, chumi zawhah chuan Bial SAY te kha Kha rawn chhunzawm bawk se la, tin a bak section hrang hrang pe duh kan awm a nih pawn i kan rawn lang kher lo pawh a nih pawhin a pe tur ang kha chu a indawt deuhin in rawn thlah nghal mai dawn nia. Court Treasurer sorkar a sawm ang. Kan Thuziak thenkhat te hi han tarlan pah a thain kan hria a, kan ti lawk nge. Ngaihhruina thil pek a nia ngaihhruina Captain Major Lalsangzuala leh Captain Vanlalruati tih a nia. A thu an tarlan hi kan chhiar lo lawng nge. Pathian leh Salvation Army rawngbawlna kan kalpui chhungin hmasawnna leh malsawmna tam tak in lak atanga kan dawn te hi ropui kan tiin kan chhuang tak zet cheu a. In kal leh zelna tura Pathian awmpuina nena rawngbawlna kalpuitu ni zel turin duhsakna kan hlan a cheu. Lalpan malsawm chauhin veng zel cheu rawh se. Lalpan a hmel inchungah entirin khawngaih zel cheu rawh se. Lalpan in lam lo hawi sila thlamuanna pe zel cheu rawh se tih hi kan thlahna cheu a ni a. Course ah chuan Major Pu Tilal Engzang leh Course Secretary Pu Tilal Nunpui ten hming an ziak bawk a ni. Chuan Court Council in a lo rel angin citation leh Pawisa fai tam tham ni lo mahsela chek sanga hlan ni se tih hi Court Council ina a lo rel angin anmahni duhsakna lantir nan leh thlah nan an lo hlan ang e. Anga kan activities te han sawi ve zauh kan duh a, hei kan siau te nupa hi ni 27 2022 khan DYS Captain Lalthanpuia'n Dinthar Siau bial ni turin i hlanna a min neihsak a. Tiang chuan Pu Archhuanvawra, CSM Retired, Dawrpui Vengtharin welcome na min neih sak a. Tiang chuan kan CEO ho hian i hmathar tek lahin chi hrang hrangin hna te kan thawk a. Tichuan Dinthar CEO bial hian kan hmun society kan partner a, tah chuan kan partner hian E cheng nuai thum leh sing li leh sam thum leh zali sengin e Cross sipai quarter tha tak sa in kan DC a kan DC ten nen e CO remruatna in fel tak leh tha takin hawnna zuk neiin e hun kan hmang a. Tin, tiang hian bial in a bial an lo luh leh hian bial sawmsar te kan han neih leh theih phah a. Tiang chuan bial angin sawmsar tha tak neiin vawinia pawh thlahna hunah tiang hian zai thei sawmsar fel tak anga hawngin kan din leh thei a. Heng te hi kan CEO remruatna leh min kaihhruaina zarah an ni nupa ina tha taka min kaihhruaina zarah kan nei thei a. Vawinia pawh hian chutiang chuan hun kan kal a, heng Sangster te hi an tan chungin vawi hnih kan tawng hman a, Sangster member thar ten an neih pawn uniform leh thil tul dang ang zawng zawng pawh hi kan siau kan ruatna in ti hian form nen tha takin min kaihruai thei a, heng te pawh hi hma ho a ruahmanna fel tak kan neih thin avangin lawmawm kan ti a. Tin, vawinia hian bial anga i kan hmalakna chi hrang hrang te tha taka kan siau fel tak te nupa kan neih zarah hian kan kal thei a, heng avang te pawh hian bial an kan lawm thu kan sawi a, an kal zelna turah pawh duhsak hmasa ber kan han hlan a ni. Tichuan, ngaihhruihna tiang hian bial angin kan siam a, hei hi a nia. Kan ta hi changkang ang rengah sana angin hei sana a ni nghal a, he lamah hian ngaihhruina kan tia, hei hi bial angin kan han tia, kan chhiar ang e. Ngaihhruina Major Sangzuala leh Captain Vanlalruati tah hian an fate kan tir tel lo a, tel angah lo inngai sela a tha ang e. Commanding Officer. Dinthar Sio bial ni 27 thla thum, 20 22 ṭuk, ni 24 thla hnih thla thum, 2026. Tin, a fingate chu van eng angin an eng ang a, mi tam tak felna hawi kirtirte chu arsi angin kumkhua kaitluanin an eng ang. Daniel-a bung 12 chang thum, Senior Dinthar Sio Bial Council tih a ni a. Hei mi kan hlan chhung hian Dinthar Sio Bial chhunga Council member leh kan hruaitute helai court Dinthar court chhung mite leh court dang atanga lo kal te kan zai ding ila tichuan kan hlan dawn nia. Aw tunah chuan bial SAY aiawha thil dan a nih pawhin lo sawi ang. Intercourt chhunga section hrang hrang te thana thil pek pe tur kan awm nih chuan a hmasa ber home te kan sawm mai nge home te kan awm em? Tun bi maw? Vawinia kan sio te chhungkua kan thlah hun a lo thleng ta deuh mai a, kum hi a lo ni ta der mai bawk a, kum hnih khat hi emaw kan tih laiin kum hi a lo thleng der mai a. Kan ngai dawnin kan ui hle mai a, Home te hian a bik takin CO Captain Maruati kan concern deuh a ngai ta ila, Home pawhin amah thlahna kha Council a kan pass a nih avangin amah bik deuh pawh kha ka lo sawi nih pawhin Major Sangzuala pawhin lo hrethiam sela. Amah pawh hi kan ngai dawn hle ni tih hi kan hre lo a, kan rawngbâwl ho chhungin lungrual takin Home te nen rawn kan bâwl ho va, lawmawm kan ti tak zet a, DHQ action plan te a awmin kan ti hlawhtling zel a, fehchhuahna ni se min ho zel a, tling takin. A ngaihawm dawn kan ti hle a, kan peih chhun a, te ka chhui tir a, e nizan chu kan inbuatsaih tur kha i ka dik lo deuh tlat mai a, e tiang hi ka ni ngai lo ania a mak ka ti khawp mai, an awmna tur kawrah pawh bial tan malsawmna ni zel turin leh Home League tan te, LOM tan te, Pangpar Committee tan te inpumkhat tlang taka rawngbâwl ho turin duhsakna ka hlan a. Tichuan. Bible chang ka rilru a lo lang tlut tlut ka thlahna tur kha CSM khan a rawn sawi a. Timothe thawn hnih bungli changa kha pawimawh viau aniang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i ro kawl a kha hlen rawh tih kha a ni a. Chuvang chuan rawngbawltu tura inpe an ni a, malsawmna tam tak kan kawr aia te ah an han awm dawn a, malsawmna tam tak, member tam tak te nei thei tur pawhin anmahni hi Pathianin hmang se kan duh tak zet a ni. Chuan rilruah inthenna hla te rilruah a lang nasa khawp mai a, dam takin ngaih lai liam rawh Lalpa malsawmin tih hi ka thlahna ni se. An chhungkua an zavai tan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Awle, tunah chuan Women Ministry atanga inpe dan tur i sawm a. Hello, I'm Vawiinah kan siam te kan lo ngai dawn ta mai a, kan la nei thlak dawn hle in ka hria a, tin kan rual te hi kan siam ang a pa hi engmah atang hian hmasawnna tam tak kan nei a, tah chuanin helai rawngbawlna hi chu pawn lam ah feh chhuak te sum leh pai tuak reng te kan ni a. Chung kan sum leh pai kuakna te pawh chuanin kan seo Captain Maruati hi a biak a tha em em a, chuan hei an rawn awm atang phei chuanin tuna entir nan Mizoram sel te kan lo nei ta a, khan Mizoram sel kan lo nei pawhin a seat hi a nen a lo hauh fel vek a, a ni tih a ni remruat fel sa hian kan kal a tihianin sum leh pai te kan tawk thin a ni. Engkim mai hi chhang chhia a ni chung hianin kan zui zo lo lek lek thin a, damlo kan a ni emaw chhawn lam hi a siam khap mai a, mahse tihian vawiini thleng hianin a ni kaihhruaina hnuaiah hian hlim takin rawn kan bawl a, a ni an rawn awm hnuah pawh hianin damlo hi tam tak kan kan a. A a a tir atang khan ka lo en miah lo a, ni kum chhung ringawt pawh khan mi sawmnga vel kha kan kal a, kuminah pawh hian sawm vel chu sawm vel ah khan kan lawng chhuak leh dawn ka hria a, chuan chuan kan ngai dawn hle mai a, heng nia an sawi tak ang khan Pu Sangtea kan seo leh pawia mah lung na lo sawi tam lo nih pawn min lo hrethiam se mahse ani pawh kan thlah tel tho a ni tih ka lo sawi zel a, chuan ani phei chu keimah bik ah phei chuan officer atang hma pawh kan hriat a officer te rawn leng a duh kan duh duh kan kat her a dar ah te kan ben thawr thawr ngam kha ni ve a, a rawn awm tur hmang a ka a lehlamah chuan han koh dan tur ka lai ang rawn koh a, Sangzawl Sangzawl kan lo tih thin kha nia pu han tih vel tur kha ti ran ran ve ve khawp mai a, mahse hei an han awm a. Pu Sangte kan han ti deuh hlauh ta a nih chu tikhanin a lawmawm em em a ni. Ani pawh hi mipa tak mai a ni hian ka hria a, vawikhat chu Marwati nen te nen Elohim dam lo kan tam dawn a, tah chuan an nu hianin Marwati hian Pu Sangte hei aw kan kal dawn a chumi khami chu a tia a hawi hian a rawn hawi lo reng reng a, kan chhuak a Marwati hnenah chuan In pa hi chu va han men keuh keuh tak tak a, kan nunpui nasa thin a ni. Chuan chuanin an han in han chhuahsan tur hi kan ui em em mai a, vawiin chu tam sawi na chi pawh a ni lo va, mahse sawi loh ri ngawt hi a duh dawn bawk si lo va kan tia, Iran Council in kan reng angin cheng sang niin ngaihsuihna kan han pe ve ang a, chuan a tawh ni. Pi Maruati hi major a kai mai dawn a, thla leh lamah emaw tah chuan a lo kal hunah pawh Dinthar Court hi rawn tlawh ngei ngei turin kan sawm a, chuan a tawpna tan chuan Lungkarualpui lawm kal rawh dam takin a awm ang tha tiin kan hmu tha chu ni e. Aw, tunah chuan Dinthar Court main precinct atangin inpek dan tur kan sawm ang. Dinthar SAY lam atangin sawm leh ang. Dinthar YP Kuala lam atanga pe tur kan awm chuan. Thil dang dan tur an la mem pawn an tawh lo mi. Yo, tawh lo mi chuan le. Awm ve ang. Tunah chuan Captain Vanlalruati hnen atangin thu nge a sawi duh zawng te engmah pawh sawi turin i lo sawm nghal mai ang Captain Vanlalruati. Hallelujah! Zai Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, hei vawiinah hian Kan hriat angin leh kan hman mek angin tlai bial chhung kan awmna kumli chhung chu lo tawp dawn ta reng mai a. Bial mipuite thatna te, inhmangaihna kan hmuh te vawiini thlenga thlah tura inhun tha min pek avang hian lawmtu kan sawi a. Tichuan hei he bial kan awm chhunga kan sawi ang khan ni 27 March 2022 ah Hetlai hmun hi kan rawn thleng a, lawmna inkhawm te kan nei a, kan bial chhung upa te lo kal hlawm a, vawinia hun tawp min hmanpui avang pawh hian kan bial Senior Local Officer te bik takin lawmthu kan sawi a ni. Tichuan kan sawi hmaih theih miah lo chu Pathian thatna he kumri chhung kan hmuh hi a ropui ka ti a, kan chhungkua kan nupa famkim lo tak mai, Ting lo tak mai helai bial chhungah leh helai kawrah pawh kan thutmun kawrah pawh a bik takin kan tiang a, kan tlin lohna leh fel lohna te, Haidera rawngbawlna, khawngaih rawngbawlna hna kan thawk ho thei ka hnu ka ti a, harsatna leh intih thiam lohna, Intihbuaina awm lova Lalpa min hruaina hi ropui ka ti a, chuvang chuan Pathian thatna hi kan hmuh hi a hlu ka ti a, nangni pawh in hriain ka ring a ni chu thatna chu. Tin, hmangaihna thil pek hrang hrang ngaihhruina min pe a, kan dawm hle mai a, kan phu lo malsawmna a ni a, he bial kan awm chhung te, he court kan awm chhung te hian tih theih kan nei tlem hle mai a, sawi ang khan hei kan fate ber erawh kan rawn tel khanin hnute hle lai a ni a, kum khat leh thla li chauh a ni a, chutiang chuan CO chhangchhia in neih lohna kha a rei tawh a ni tih kha ka hria a ni. He ka rawn hun ka hman hmasak tirah pawh khan ka sawi a. Tiang chuan kei erawh chu changchhia ka ni dawn a ka ti a, chuti chung pawh chuan ka rawngbawlpui biala ka rawngbawlpui te court chhungah te pawh Women Ministry bik takin min thawm chho em em a, tin chu mai bakah chuan min diah khuh nasa em em mai ka hman loh te ka theih lohna kawng hrang hrangah te pawh ih min tuam mawitu te an nia vawiin hian chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin chu bakah chuan kan bial chhung member te. Thil neihna avang te, kan chungah Pathian thatna nangmahni kan tlang kan hmu vang te pawh hian lawmthu kan sawi a, thil pek hrang hrang duhsakna min pe a, kan dam loh nikhua te, kan mang an nikhua ten min thlamuan min tawngtai pui a, tin chu mai bakah chuan naupang ten an neih loh te hlauhin cake te rawn siam tur chutiang chuan Pathian thatna nangmahni avanga kan hmu thei hi a hlu kan ti a, helai bial chu kan awm hian nangmahni kaltlanga Pathian Malsawmna leh duhsakna kan dawn zo zai te hi a ropui ka ti a, Lalpan a letin malsawm cheu thih kha duhsakna kan hlan let cheu a, tin chu bakah chuan min tawngtai sak thin tu te in ni tih kan hria a, vawinia pawh hian tukin zing thlengin tawngtaina a min hriat sak tu kan nei hi hlu ka ti a ni, kan bial chhungah member te khilai kawr ngeiah pawh hian Min hmangaih a, min tawngsai tai sak tu kan nei chu kan van nei em em in ka hria a, ih lai kan awm chhung hianin theih sawi ang khan mite ang chuan han len a, mi han kawm te kan nei tam thei lo em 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 kan chhungkaw dinhmun ten lo zir lo nen. A dam lo kan kan leh kan kan tawk a, mitthi kan vui leh kan vui tawk a, han len nawn te han tih theih te kan nei tlem em em mai a ka ti thin a, mahni pawh inset insit te intahrun te awl thin a ni. Mahse chungah pawh chuan kan tih ve chhunah pawh min lawmpui thiam tu te in ni tih hi ka hria a, in hlu ka ti ni vawiin a kan tan hian kan chhungkaw tan hian in ropui em em mai a. He bialawm hi a hreawm loh, a hreawm loh zia hi an rawn sawi ve fo in ka ring a, ka CEO dang te pawhin. Chuvang chuan in thatna te hi Pathian avang a ni tih kan hriat hian a ropui ka ti thin a, kan chhungkua pawh hian nangmahni zan kan zo zawk ni hian ka hria a, he rawngbawltu tling lo tak kum ni chhung kan ni chung pawh hian tling lo ang pawh min en lo va, kan thatna lai min puhsak thin tute in nih hi kan tan chuan ih entawn tur pawimawh tak in ni zawk te hian ka hre thin ni. Chu chu lawmthu kan sawi ni se tin ngaihdam dil te pawh kan duh a, hei tuikualah leh Topi Vengthar Kawrah kan inkhawm tawh a, chungah pawh chuan thil thenkhat khat chu ka sawi tawh a, vawinia pawh hian kan hun tawp ni te ni vangin sawi hlan kan duh a, mihring kan ni ve a, kan ni ve tho a, kan tiangin rawngbawltu mah ni ila, a puithiam mah ni ila tawngkam chhuak te, a enge niang kan rilru put hmang te pawh a chang chuan ih. In ngaih nangmahni beisei loh dang daih te pawh han tawng chhuah te, mi rilru tinat pal te pawh kan lo nei mai thei. Chungah chuan in mi ngaihdamna Pathian hmingin kan dil cheu a, eng emaw kan tawngkam thiam loh lutuk avang te emaw, kan sawi chhuah tum ang kan sawi chhuah thiam lo tawkna te khatianga in tihnatna kan neih cheu nih chuan Pathian hming min ngaidam turin leh min theihnghilh sak tur khan kan ngenin kan sawm cheu a ni. Tichuan thil tam tak sawi tur a awm a, vawiinah hian Rawng kan bawl ho na tam tak te pawh a women ministry ang te pawh in ni ang a awm ve a ni Pathian khawngaihna zarah chungah chuan sawisel pawh ni lova e ka zir chhuah ber mai chu Pathian thatna Lalpa in nghah hi van tha em aw ka ti a kan rawngbawl pui hnehna lungrual taka Pathian khawngaihna avanga e kan han ti ho thei te in harsatna mang anna hei kan awm tan tirh lampang deuhin ah kan pa a zak te zak huai te zai a ni a in damdawi inah te kan awm a kan fate pawh an awm bawk a chungah pawh chuan ah kan upa te kan member te tiang chuan hmangaih tak maiin min tawngtai pui sak mai bakah damdawi inah te a rawn kal a i rawn kal a tiang chuan khatiang anga min ngaihsakna kan hmuh te khan thlamuan thlak hi kan ti a ni kan nupa te kan chhungkua pawh hian Hreawm kan ti lo va, a nuam kan ti a, in bula rawngbâwl te hi mai rawh chu hotute ram ruala te ni vang te kan dinhmun a kan nihna ang tur te ni vang insawn te lo ngai fu thin a, heng erawh hi chuan lung a ti leng dawnin kan ngai dawn hle mai chu tih khan sawi lang duh a, vawinia pawh hian kan hun lo kal leh zel turah pawh min tawngtai sak ve fo turin kan chah cheu a, hei an thil a rawn sawi bik tawk ang zawk ang khan ih thlalehah hian Major keimah bikah chuan kai turin inbuatsaihna a kal mek a, April 12 ah hian ITI Corps-ah leh chung hunah pawh chuan thei thei te rawn kal tur te pawn kan sawm ve cheu a, kum 15 kan lo service ve dawn ta a, kawng chanve ang chauh kan la zawh a ni a, kan hma bakah hian tur tam tak a la awm a ni. Rawngbawlnaah hian thawh zawh tih pawh a awm lo va, thawh famkim tih pawh a awm lo a ni. He bial chu kan awm chhung pawh hian kan kan nupa kan thawh zawh theih pawh ni hian kan hre lo va ni. He Pathian khawngaih rawngbawlna hna hi a ropui lutuk a. Pathian hian min dahna hi ropui lutuk a, keimahni hlen chhuah theih pawh ni hian kan hre lo a ni. Chuvang chuan Pathian Thlarau Thianghlim nen lo chuan i he rawngbawlna hna kan kal leh zel turah pawh hian kan hlen chhuak dawn lo tih kan inhria. Mahse, Pathian min kaihhrualna hnuaiah erawh chuan Lalpa avang erawh chuan kan kal ve thei ang tih chu kan ring a. Chuvang chuan ang mi kan bial mipuite pawhin vawiinah hian min hmangaih ta sa sa a, min ngaihsak ta sa sa a, hun lo kal leh zel turah pawh inhriat chhuah chang tal chuan kan CEO kal ta te chhungkaw tan te khan ih kan tawngtai sak ve teh ang tia vawi khat tal min tawngtai sak turin ih kan ngenin kan sawm cheu ni. Inthatna avang te nangmahni kal tlanga Pathian thatna kan chunga lo luang lut thin kan hmuh te hian Pathian ropui kan ti a. Kan rawngbawlpui a thim a var lo te pawh aniang chu a chutiang huna ih kan han kal chhuak ho thin te, kan thil tihna kawng hrang hrangah ih kan hruaitu te women ministry angah te pawh ih kan ka tin kan tin lohna min hliahpulh tu te a kan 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 nihna ang ang min pawm tu te nia vang hian vawiinah hian kan ngai bang dawn lo cheu a. Helai hmun kan chhuahsan ta anih pawhin ih min tawngtai sak a, thlarau lampangah pawh in Ih tawngtaina hmanga la inpawh reng turin kan sawmin kan ngen cheu a ni. Tichuanin a tawh berah chuanin he thu hi ka thinlungah a awm a, Korinthon hi bung bunga chang 13 atang hian kan chhiar ange, Kan at leh Pathian tan a ni a, kan fin leh nangni tan a ni si a, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian ka ngaihtuah thin. Mi zawng zawng tih ai mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nungate chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi ai thi a tho leh tan an nun tawh zawk a turin a ni. Mi zawng zawng tih ai a thi ni tih hi a ni a. Vawiinah hian Isua Kristai kan tan a thi a. Chuvang chuan a nungate chu keimahni tan kan taksa leh keimahni duhna atan mai nung tawh lo va, kan thih ai thi tho leh tan nung turin min sawm a ni Pathian thu hian. Chuvangin vawiinah hian he hun kan lo kal khawm a min thlah ni ah hian kan nun te Lalpa ta a ni a, kan taksa te pawh hi Pathian ta a nih vangin keimahni tan a nung mai lo va, kan thih ai thi tho leh tan nung turin Lalpan kan zaihman min sawm rawh se. Amen. Ka lawm e. Hle mai ka tak te Mizoram CEO Malawla te chuan kan ngaithla a ruang mai ka ti a kan program ah kan kal anga tunah chuan Dinthar CEO bial Sawngthar te tlai turin kan sawm anga an zai zawhah Pathian chu chah min hrilh turin Mizoram Sangzuala CEO a lo ding nghal mai dawn a nia. Hallelujah! Savai tho Isua hmingin chibai ka buk a che u. A hrui sual lo a nia. Kan hruaitu khan vawinia a thil sawi tum nena thil inrem tak a rawn sawi lang a, nakinah ka rawn sawi ang a. Pathian vena leh kaihhruaina in kum li kan lo awm pum ve dawn ta a. Transfer tur tih in hre reng mah ila a hun a lo thlen hi chuan lunglen thlak ruih mai kan inpeih hman lo hi ni deuh zel mai a. Hei kan nu hi thla khat chuang a inpek tawh a, la inpek zo thei lo a, a inpek tawn phawrh leh a, chutiang vel chu kan nia, a bikin hei Mizoram hmun i awm a, ni min hriatpui an ni pawh an ni tho ang a, Mizo duhawm phei chuan puan atangin inpek tan tawh an ti thin a. A phur ang a phur lo maw? Engpawh ni se Vuinia kan hun a lo thleng ve leh ta a, Lalpan Dinthar bial chhunga kan rawngbawlna tur atana min ruatna chu hmun dangah lo sawn ta a, chu hun chu lo thleng ta hi kan ngai lo chu ni lovin thinlung takin kan pawm mai a ni keini hi. Chu chu he hun a lo thlen hian thil tam tak kan rilru a awm a, tichuan kum li chu kan nun a sawi tam tak a sawi tawh a, thil thenkhat han belh duh kan nei a. He bial kan rawn luh dawn hian kan la chhang chhiat avang hian kan hmu phur a, Aizawl awm hi a nihna takah chuan kan chhungkua hian kan la huphurh em em mai a, a appointment ah chuan appointment tha kan ti a ni a. Marawh chu he bial kan rawn luh hma pawh hian vawi hnih Aizawl lut tur hian min rawn rawn tawh a, kan la hnar zel a. Tun erawh kan rawn luh tur erawh chu min zawt ta lova kan term a zawh tawh vangin tichuan Aizawl an tia Dinthar bial an tia kan rinna lam hi kan beisei ila kan lo inrin lawk a bial ruak chumi khami chu kan insawn dawn si a han tia han sawi ho ve te kan nei hi a thleng mawh khawp mai a. Kan rin loh lam hlerah hian an la awm a, a then chu kan la kal ngai miah lohna hmunah te kan awm a. Tichuan Dinthar bial kan rawn luh dawn hian appointment kan han hmuh hian Lalpa hnena kan inhlanna chu kan rawn bial rawn luh dawn ni khan ka sawi nang a. Lalpa he bialah hian min dah ta sa sa. I mite hmang la, keini erawh chu a witness tu kan ni ve nge. Bial mi fel ta mi tha tam tak te i mi hman mek awm khawmna a ni a, keini mi chak lo kan ni a, chuvang chuan i mite hi hmang la, chumi hriatpuitu CEO nih chu kan duh e kan ti a, chu beiseina chu Pathianin min tihhlawhtlin tir a. Vawiah hian kan theihna han chhuan tur kan nei lo a, kan thiamna chhuan tur kan nei lo a. Kan chanchin in sawi tam tak kha Pathian avang leh kan upa te in thawhrimna leh cooperation tha tak mai min siam sak avanga hmuh ve chauh kan ni vawiah hian. Nu ho rawngbawlna kan nu in thawhpuina a zarah. Kan local officer te leh kan rawngbawltu te member te la inthawhpuina zarah vawinia khang rawngbawlna tam tak kha hlen chhuain a awm hi hriatpuitu ropui tak kan ni tih kan inpawm a ni. Tin, Corps rawngbawlna kawng hrang hrangah Sergeant Major in an sawi a, kan naute intih kha a dik. Hei kan Corps Sergeant Major pawh eh kan Corps Secretary pawh hi ih sorkar hnarin a pension tawh a, a chhuang hle mai a. A sawi apiangin a sawi lang ziah. A aiin Pu SDA lo upa zawk a kum 60 a tlin birthday kha a la pension lo va. He kan sawi lan duh chu kan pa te rual an ni maw? Chung mite chuan Malia hei Tuikual kawr leh Dawrpui Vengthar last visit kan nei tawh a, ka sawi lang a, an upa ten lo bial aiawh leh an upa te an hmel kan hmu a. An fate rual kan nih chung pawhin Lalpa min ruat a ni tih pawm thlap a, kan thu leh hla te min ngaichang a, chuta mawi ka tih leh ka thinlung min tinge ni Pathiana min ti tlawm thin tu chu Pu Sangte tia min koh hian ka thinlung hi a tui zawih zawih thin a ni. Kan pa te rual meuhin a min han pu a, kan sio kan nihna min han dah pawimawh sakna hian nasa takin Pu Sangte, Pi Maruat min han tih hian, kan nupa min han koh hian chu chuan Lalpa hian chapo thei kan nih loh zia kan upa te kal hran hian kan hmu a, thinlung takin kan lawm a ni. Naupang zawk te kum thua ni mah ila thil tam taka an hriat reng pawh min han rawn thin a, nuam ve tak a ni. An experience kei nia i then chu long service batch vawi pahnih pathum dawng tawh te in ni a. Rawngbawlna kawngah keini aiin in senior na leh in lo hriat tawhna te a tam mai a. Chuti chung chuan keimahni min chawm nunna turin an hriat reng pawh hi min han rawn hmasa thin a, chu chuan nasa takin finna vawinia pawh hian min pe a ni. Hei Tuikual kawrah. Kan local officer te tuna kan Corps Sergeant Major Twelve Ming Thanzau a bial Treasurer a nia, ni phei hi chu ka bula awm nuam ka ti a, Service Army rawngbawlna ah kan territory ah pawh tawn hriat mah tak a ni a, chuti chung chuan hre zawk ni mahsela min rawn hmasa thin a. Ka ngaihdan min han zawh thin hi chang hi chuan an bula awm te pawh hi ka inthlahrung rum rum thin an zing han tel te pawh hi. Mahse chung zawng zawng chuan chakna thar min pe a, kan naupanna te min dah that sak a, Pathian avang a ni tih min hmuh tir thin a, Dawrpui Vengthar Corps lamah Sergeant Major retired ta Pu Vawra te, Tin Corps Secretary Sergeant Major a retired ta te, tin Tuikuala Corps Sergeant Major fel tak ka Corps Sergeant Major hrawn tawhah chuan ziak leh thil tihah chuan a ber ni pawlin ka hria Pu Evru thang a ni. Rawn ziak fel thlap thu hian thil min rawn hrilh mai ngai lo, a hnuaiah hming a sign thlap zel a, paper te hian a rawn sawi thlap zel a, return a rawn theh loh phei pawh hian signature tur hian. Chutiang ang mi ah chuan Vawinia hian chutiang ang rilru putna hmun leh chutiang rawngbawlna hmunah chuan sio tha ber hi in nei reng ang tih ka ring a ni. Vawinia chu rawngbawlna kalsan tura rawngbawlna thar kan han chhuahsan dawn hian thinlung takin kan ngai cheu a, kan thlalel cheu a, kan rawngbâwl hona hun kha hlu kan ti a, chu chu vawinia kan sawi lam nawn leh duh a ni. Bial rawngbâwlna kawngah Ka nupa ten movement na tak kal lo ila kan inhmuhona leh thil hrang hranga a awm a nih chuan kan sawikhawm zel dawn nia an ti a. Ni e tiin kan kal a, an sawi ta ang kan hmun society bakah bial songster te hi quarter TV te An lei a, chu bakah CO support nan nei tha a, chumi bak thil awm a nih chuan kan la sawi ho leh zel dawn nia tiin thu dah kan nei a. A zawng a zah chuan thil kan ti ho lut lut lo va, marawh chu kan bial upa te an inkawm leh in group ah phei chuan an infiam an infiam mai, ngawi reng hi ka lo thlir thin a. Pathian avanga mi inlungrual te, Pathian avanga mi inkawm ngeih hlim hmel hmuh tluk a nuam hi awmin ka hre lo. Ngaihtuah ve mah teh u. Krista avanga mi an inlungrualna leh an inpawhna a an inkawm hlimna tluk a hmuh nuam hi kan upa te atang hian ka hmu lo thin a ni. Eng nge ni? Chutiang bak a hnu chu ka hre lo thin a ni. Rilru inpawh takin an infiam bawrh bawrh a an han tih hi a ngaihnawm a, a hmuhnawm thin a ni. Vawinia hian chutiang chu kan dinhmun a ni a, engpawh ni se Tuikual Corps Lalpan min awmpui a, kan awm chhungin i Sergeant Major pahnih kan hrawnna a ni hman dawn a, Sergeant Major hmasa a retire a, A thar kan han nei a, tichuan chung ang hun nuam tak mai bakah kan tih theih rual loh biakinn an rawn hawng hman tlat mai hi mak ka ti a, ka beisei loh lam a ni. Vawinia kan sawi duh hi Lalpan upa te tha tak tak an ngaihtuah vek a, Corps Council in an ngaihtuah a, Building Board an din an phu reng em a, Biakinn chutiang ang saw din chhuak turin chumi hun chhunga siau ka lo ni kan lo ni ve mai hi keini nupa hian mak kan ti a, lawmawm kan ti a ni. China kan sawi kha kan witness na hi kan hriat hriatpuitu kan ni ve mai hi a hlu kan ti a. Dawtpui Vengthar Corps-ah kan awm chhungin Sergeant Major pathum kan hrawn hman a, retire retire pahnih an ni a. Kan sawi chhuak tak kan sawi duh chu lungawi loh vanga bang te, lungawi loh vang ti ni lova a hun bi rawn inchher chho a, chutianga thil awm chu a lawmawm ka ti hrim hrim mai a. Hmalakna kawng hrang hranga kan upa ten min tawiawm tha a. Chutiang ang kawng kan zawhna kawngah chuan malsawmna tam tak min hmuh tir hi lawmawm ka ti a, in loan pawh tun thla thla leh kan rawn awm khan nuaih 18 vel kan lam a, kan upa ten an tang tak tak a, tunah hian nuaih nga bawr vel ding ka hria, chung chu kan la pa thla hnih thum velah chuan rul zo mai tur kan inngai a. Chutiang chu Pathian min hmuh tir a. Pathian hian hmanrua hman te hi a hman te chunga chhunga awm ve leh zinga tel ve nih hi i chak ngawih ngawih ang chu. Pathian hmanraw hman loh te zinga tel ve hi thil lo tak a ni. Pathian hmanraw hman te zinga tel ve hi a hriatpuitu nih hi thil nuam tak leh hlu tak a ni reng dawn a ni tih hi Vawiini hun hnu hnungah kan rawngbawlna chanchin kan upa te leh kan rawngbawlna awmna atangin ka hriatpuina in kan sawi lang a ni. Lalpa mi hman lo leh a hawisan mi zinga tel hi thil la awm a ni a, an vui reng a, an lawm lo reng a, thlarau nun a kang lo va. Lalpa hmanrua hman zinga tel ve chak lo tak pawhin chawimawi kan awm tel ve zel a ni, mak tak mai. Chu chu vawinia pawh hian kan sawi lang tel duh a ni. Tin a bikin Dinthar kan thut hmun an ni a, kan chunga an tha khawp mai. Mahsela kan sawi kai tel duh vawiin ka sawi ngei ngei ka tia ka hun hnu hnu a. Kan hnu sio lo awm leh ah chuan sio quarter ah leng tam ve deuh rawh u. En fuih tawp ang e. A khawhar thlak lutuk. Pathian thusawi mi rel tur ni loin Pathian thusawi tur ten leng ve thin rawh u. Hei ti ti nuam mi ka nia, ka khua har khawp mai, vawi engmaw zat ka sawi lang tawh a. Ka chhuah dawn a ruai a, Sawmtea'n muanawma rawn hruai a, rawn len len chak a. Mahse ka hman tawh si lo a. Pathian thu han sawi ho ding nuam ka ti a. Siau lo awm leh turah chuan hei ai tam hi leng rawh u, lo leng ve rawh u. A len luh khi a han sang hret na le lo leng tam ve tawh rawh u. Thingpui hak in tal pawhin siau te hian kan beisei ve reng cheu nia. Rilru chhiat vang lam ni lovin a tradition anga thil lo vawn an nei thin a. Bazar-a heti an rawn chho a, vawksa in lei pawh hian in vawksa lei zawhah hian thingpui hang in lo te rawn ti hram rawh u tih CO lo awm leh ah chuan varanda atangin in lang reng si a, a khawhar thlak ve a. Engpawh ni sela vawinia chung chu kan sawi lang duh hei. He bial kan awm chhung hian thil tam tak tawngkam kan nun a sawi tawng khan han tih fuh tawk lo te, tin kan sawi fuh tawk lo te, tin kan system kan kalpui avanga kan lo liam palh cheu awm ni pawn vawinia pawh hian in mi ngaihdamna kan dil a. Sio te hi administration kan khawih tlat avangin a chang chuan mi han tih lawm loh te kan lo nei lo thei lo va, administration avangin kan duh vang reng pawh ni lovin pawl awmkhawm nih tawh chuan inhriatthiamna ai tam mah chuan system fel hian thlarau a ko tha hma zawk a. System fel leh kalphung a fel hian thlarau thianghlim hi a rawn inpuan hma zawk thin avangin chu chu ka ngaina zawk a. Hrethiam lo, hrethiam lo tih reng chuan tawpah thu lian deuh a awm hian a keh buai mai a. Leihlawn sang tak a lawn si hian bul tan leh hi a ngai fo thin. Chungah chuan lo tih nat tawk te kan lo nei ni pawn khawngaihin system a ni tih Kalphung a ni tih min hriatthiam sak turin kan ngen chu a ni. Tin, hei chhungkua kan rawn ni ve chho ta a, Pathian zarah an fate pathum an nia, nuna sawi ang khan no hnute hne lai kha tunah chuan a ngaina thu ve ta a. Fate thian an nei ve neuh neuh a. An thiante pawn an ngai ve khawp mai a, an riak khawm ve lat lat a, an in riah khawm chhuak a ti hian hetah quarter a rawn riak a, tin an inah an thiante in an riak kual ve a, hmanzan phei chu an thian thenkhat rawn riak chu lukham nen rawn in chawi chho ve lat lat mai a, an hun an zuk hmu chu e varanda nge khek nasa khawp mai a, engpawh ni se chutiang ang chu kan ni a. Marawh chu hun a lo kal anga lo inhmuh kha na na chu thil tih ho loh chuan kan inngainatna te a dal ni lovin lo ngaihhai palh te a awm ve thei a, inhmuh nikhua te pawh e Pu Sangte, Pi Maruat tiin min be hmasa turin kan ngen chu a ni. Sio te hmun hrang hrangah kan awm a, hmelhriat leh rawngbawlpui chi hrang hrang an awm a. Hriat pawlh hi awr khawp khawp mai a, a bikin hming phei chu a ni a, kum sawm kal ta mi te, kum 15 kal ta mi te, kum 20 kal ta mi te min han hmuh thut hian ngaihtuahna kha thluak but a kan lo vawn that a kha recall zung zung a lo har tawh a, nangmahni rawn introduce zung zung turin kan insawmin kan inngen a ni. Tin. Theih vena kan lo nei a, tul vena emaw in rilruah kan lo lang a nih pawhin thil hrang hranga min rawn hria a, inthlahrung miah lovin min rawn sawm thin turin kan sawm cheu a ni. Tin hei a sawi ta ang kan fate tih hi kan la ni mai a, banga thil ziak rual vel kha kan la ni a. Quarter kan chhuahsan tur vania kan sawi ang a, quarter kan chhuahsan tur pawh kan lo chhuahsan fel fai lo palh te pawh lo awm thei a, kawr upa te leh kan hruaitu ten min lo en fel sak turin kan kan ngen cheu a ni. A chhan chu hei kan sawi kai zauh duh a, kan kan keimahni plan ah chuan kan beisei danah chuan kan quarter hi lian si a. Chutah an thla khat kal ta atang khan a nu in pack tan tawh a, la in pack zo lo a, a final pack hi Pathian ni thlana inkhawm zawh lo in an in pack tak tak thei lo a, he tukinah pawh nizanah hei lo tawn khawm la te ka tawn khawm ngawt a, kha vawiina ka thil sawi tur kha lehkhabu bawm zinga dah kei ka sil pack hmawk tawh sia, khatiang khan a then a dah tawh a kan la chhuak leh a. Form pui kan form leh ho te kan la ti fel lo va, Nilaini bawr vela kal tura inbeisei kan ni a, kan duh danah chuan. Tichuan, Vawinia hun an zo a, naktuk leh ni hnih chhung hi kan inrem tha vek ang a, tichuan a tlangpui thuin ni rawh se ka tihna ni lo va, kan chaw ei bel te leh thil hrang hrang hi kan lo khung vek tawh ni vang hian chawi a insawm hun lai tak a ni thin a ni. Chan chu bel vel kan pek vek tawh thin sia, min sawm ru ka ti vel a, a hun lai tak a ni thin ka ti a nih chu. Ni hnih chhung kha quarter te pawh kan in pek vek ang a, a mut kha chu kan mu naw naw tawh mai thin a, kan ti a. Kan inhawl fai a lo lut leh tur tan pawh kan ruahmanna kan neih chu ni a. Marawh chu hei kan thian peng tur te hi an awmna a nuam vak lo nge an hmanhmawh hlawm khawp mai a. Hei keini min rawn thlak tu tur ramhmun sio nen hi chuan a senior pahnih kan ni a, kan dam deuh mai a, kha lampang kha kan hmanhmawh lutuk lem lo ni pawh kan inbe reng a. A dang ho hi hmanhmawh tal tuk a, a senior zawk pawh min rawn zai em em loin thawh leh nia kan kal dawn ti ta tut tut mai a. Pawh ni se junior zawkin an tih chuan hei hi chu nakin a la sawi leh te pawh tha pem tur hi chu kan inrawn kual thin a ni ngai a, harsatna pawh a lo awm thei a. Tichuan kan in zai kual a, naupang lo result lo nghak la tawh te an awm chuan kan in nghak kual a ti khan kan pem ho thin kha a nia, tun tum chu an rawn an awmna hreawm deuh nge ni an ti tet tet mai kan ti fiam a, kan tum loh deuhin thawh leh ni zinga a thawh leh nia pem kan tum ta a, hma kha chuan nilai ni kan han tir vek a nia marawh chu kan hriat dan te zai an ngaih tak avangin ni thawh leh ni chu ei kham a. Pen kan han kal kan han tum ta kha a ni a, court mipuite bial te pawh nge hei kan upa te rawn inkhawm a, information min lo pek sak turin kan inngen a, chaw eikham a, heta tangin an chhuak ang a, marawh chu kal tlai hret kan duhna chhan a pawh hi khilaiah quarter thar a ni dawn a, an lo la inpeih deuh hret a rawn la tlai hret thei ula aw an ti a, marawh chu helamin an rawn dawr tawh si a. Thei ang angin kan invawm lut mai nia chuan ti a, quarter thar ngawt an han luah dawn a, tin biakin sak salai mek an ni bawk a, chu chu tun hunah hian kan report an ni sela. Chumi vang chuan tunah pawh naktuk atangin a pek rulpui kan nei anga a tuk leh kal a ni nghal dawn a, kan intifai hman dawn lo tih kan hre ta reng mai a ni. Chuan kan upa te leh. Kawr mipuite bingin thalaite kan chhunnu min lo chhui sak turin kan ngen mawlh mawlh cheu ni. Kan tum angin kan kal tak dawn lo vangin ni khat chawp hun kha chhung kha chuan kan in a kawmkar nen lam kan intifai vek seng dawn si lo va. Tin, kan quarter-ah bungraw lian tak tak khi lo awm ve bawk nen khian duhthusam in thil a tih mai theih lo va. Chu chu Vainia pawh hian Kan sawi lam nghal ni se ka hre awm e. Thil tam tak vawiin hian sawi tur a awm a, marawh chu hmuhsatna avangin thinlung takin lawmthu ka sawi a. He hun chhung hlu tak mai hi hei thenkhat chuan kan kawr thla kan lak pawn ti hian a awm ve buai a, zahthlak in ti kan tan chuan a hlu telh telh dawn. Tuikual kawr ka thlir let a, biakin kan luah hnu aiin a ban awm thut kha ka ngai lu telh telh mai mai ni hian. Dinthar kawr hi nakinah chuan kan laiin a min dan te hi leh heng ang hun hi thlalak hlu a la ni dawn tih hi vawiin min ngaihtuah chhuah tir a. Chuvang chuan a hreawmna lam aiin a la hlutna tur hian min thil tam tak min ngaihtuah chhuah tir a ni tih hi kan sawi lam nawn tur a ni. Zavai chunga bial kawr mimal chhungkua in beisei kan phak lohna ah pawh in mi ngaihdamna, in mi hriatthiamna kan dilin kan ngen tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi lang nawn leh duh a ni e. Ang kha lamah chuan duh tawk ila hre awm e. Pathian pui lo ngaithla ang u. Ka rilru tawp thei lo. Min thlanna hmun thum ah hian ka sawi lang ve ve a, vawiini hi tawpna a ni a. Rom mite hna ti kawpawlh lehkha thawn bung 12 chang khat reng an chhiar ang e. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suala Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk rawh u. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan lo sawm rawh se. Ka thupui tura hi hei hi la ni reng dawn tho a ni. Luka bung 14 chang 22 hmun a la awm tih hi. Tun kum kan thupui hian min luah khawp mai a, hmun a la awm tih hian. Vawinia pawh hian he sermon hnuhnungah hian he sermon hnuhnungah hian hmun a la awm tih hmanga han tarlan nawn hle kan duh a, chu hmun la awm erawh chu Vanrama hmun an la awm, Vanrama kan tana hmun a la awm chungchang ni lovin mihringa Pathianina hmun a la neih chungchang zawk a ni Lueli hian kan tarlan duh hi. Rom mite nena tirhkoh Paulan lehkha a thawnah hian Kristian nun thar a ni a. Chu nun thar ei Rom ziak hi ngun deuh a inngaihtuah chuan khawvela finna sanna ber mite hnenah hian tirhkoh Paulan lehkha a thawn a. A lehkha thawn dang ai hian a ropuia zir a hlawh bawk a. Tin, a thukhelh hi lehkhathiamna hmun leh finna sanna hmun a a nih piah lamah Juda awm ve te leh Juda leh a an lo inkaihhruaina kulmuk tak maia an lo kalpui mite hriatna sang tak nena a inkhenna thuchah a nih tlat avangin Tihdan phung leh kalphung leh Pathian lo inpuan chhuah tawhna nei sa mahse thuthlunna thar a rawn awm tak avanga an buaina chinfelna tura Pathian ina a rawn lehkha thawn tir hi a ni a. Chuvang chuan ama chuan Jerusalem an va pan vawng vawng a, nih loh pawn puan in kum khat an rawn pan vawng vawng a, Beram hmel hem lo, bawng hmel hem lo, thu ro emaw an rawn keng a, chhangphut efa khat emaw an rawn ken khan puithiamin a lo laksak a, Lalpa hnenah a va chawi lut a, an tal a, an keng lut a, a thisen a thisen avangin Lalpa lungawi leh awi lo kha an chungah khan an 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 va keng a, chutah chuan kum khatah vawi khat kha thil tiin an va lantir mai ni. Marawh chu chutiang taka an kal lai mek chuan thuthlun thuthlung hlui chu thuthlunna tharin Krista thisenah chuan a rawn lang ta a. Chu Krista thisen chuan thuthlunna Pathian khawngaihna avanga thuthlunna thar rawn awmah chuan mihring tena a hmaa ram thisen an chawi thin kha Kristan aman a rawn chawi fulfill vek a, mak deuh maiin. Krista-in Pathian lung tih awi nan ama thisen chu a rawn hlan a. Mi tam takin khawngaihna avang chauhin an thlir a, mihring tih ve tur an sawi bo hmak a. Mahse, khawngaihna hian mihring tih ve tur a awm ka ti miah lo a nia. Krista khawngaihna a thisena aman ngaihdam kan chan theihna tur leh thiam kan chan theihna tur atana a chawi kalna ah hian pakhat mah tel ve kan nei lo. Chu chu Pathian khawngaihna avang hian a ti. Thu bul a rawn tan ah hian. A hlan tur zawng zawng Pathian lungawina tur atan hian keimahni chunga Pathian lungawina tur atana a hlan tur zawng zawng hi ka tel lo hian i tel lo hian a hlan fai vek tawh. Mahse chu chu a tawk a mi tawk lo tlat lai hi ni. A tawk lo tlat avang hian lawm camping kan la neih crusade kan la neih reng ni. Thenkhatin helai sawi thleng lo hian a khawngaihna chauh hian an sawi tawp a, kan buai tlat thin. Pathian khawngaihna avang hian a tih zawh tawh vek chu inhrilh a keimahni lama a rawn thlen ve lehna tura hi kan inhrilh hriat a kan zawm ve tur a awm tawh. Pathian lam side a mi chu a zo vek tawh. Mihring lam side a mi rawn sawi ve dawn. Kan aiawha inhlanna tur zawng zawng chu a hlan zo vek a, Lalpa lungawi kum hi thleng daih tawh a. Chumi vang chuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian, a khawngaihna avang liau liau hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngena chu a rawn ti tawp mai. Beram a sawi tawh lo. A lan tur zawng zawng a sawi a ti fai vek tawh a, mahse chumi han matching tur chuan, chumi han milpui tur chuan, chumi han zawm tur chuan in taksa chu inhlanah ka ngena chu rawn ti ve thung tlat. Hei hi a nihna takah chuan a tawng dangah chuan nangmahnia Pathian hnathawh chu lo pawmin lo nei ro a tihna tluk ngin ka ngai. Nangmahni ah khan Pathian khawngaihna avang hian Pathian tana inthuaina nung te, Pathian tana inthuaina nu thianghlim te, Pathian lawm tlak te hi hmun lo siam ro a tihna tluk a ni maw? Chu chu hei hi ni, hmun a la awm tih. Vawinia ka thinlunga hmun a la awmna dan hi hei hi ni. Hei ti hian kan sawi ange, heng kan khuangpute pahnihin awm a. Pu Asia leh Pu Manuna an thu a, luahkhah sa kuangpu chu luahkhah sa a ni. Chu luahkhah sa chu a hei Pu Sawmte khuang vak khuangpui va vaw ve teh an tih chuan Pu ST hi thawh a ngai. Kan man thiam em ka sawi tum dan chu. Pu ST-a hi thaw ngai, a rawn luh ngai. He mihring Eden a bawhchhetu lo ni tawh hi thil siam thar a lo ni a, Pathian khawngaihna a chan dawn chuan amah awmsa kha room a siam a, a paih chhuah loh chuan Pathian khawngaihna hi a lut thei reng reng lo. Pathian khawngaihna Thianghlim hi a lut thei lo va, Pathian khawngaihna inthawina nung hi a lut thei lo va, room a siam chawp a ngai. Room hi a full vek a nia mihringah hian. A ni tak tak a nia. Room hi full vek a nia. Min chu room chu Pathian a biak tam poh leh kha room kha Krista khawngaihna avangin a ti ruak a, a luah khat tur an lut a, a biak tam poh leh a ti ruah hnem poh leh a engtin nge nia a luah khat tu hi chuan kawngka kikin ka din reng hi a ti maw kawngka kikin ka din reng hi ka fai thinlung min pe rawh te a ti. Makasin, Vawinia hian inthawina nung thianghlim Pathian lawmtlak ni turin kan taksa hi inlan ve a min ngen ta anih chu. A lan tur zawng zawng kan tel lovin a hlan vek tawh a, min ngen chu a thianghlim lawmtlak leh Chu inthawina nung nei tur chuan kan taksa chu inhlanah min ngen ve leh a har thin a ni aw. Bible hi chhiar liam puat aiin nunpui tura rawn thlen hian a har. Thusawi turin buatsaih leh mi ngaihthlak turin buatsaih chu har miah lo. Ka nunpui tur erawh buatsaih chu Pathian chuan a har tlat. Lo ngaihtuah chiang ve mah rawh u. Ka hun chan hun ai lai Bible sermon turin buatsaih tur erawh hi chu thil a la ni lo a nia, mi ziak ten an chhiar a, mi sermon ten la khawm a ni khan tinge an sawi ang te Bible kan rilru awm kan sawi a, mahse maw nunpui tur tak testimony chu thil thil harsa tak a ni thin. Vawinia hian chutiang vel chuan mi chi hnih han sawi lang zawk a ni. Pakhat chu Kristian tha tak ni a nih chuan. Pathian thu pawh tuipui tak, Bible pawh chhiar peih tak, pawh rawngbawlna kawng leh thil hrang hrangah Keimah em em mai. Bible leh a tunlai khawvel chanchin pawh thlir peih tak mai a, thil prophesies ang chi pawh hrilh lawkna thu lo thlen dan tur leh khawvel chhiat dan tur pawh thiam tak a sawi ni. Mahse a thinlungah chung thu chuan chu thu chu room pe duh tlat lo ring tur mak deuh a ni aw hei hi. An awm a nia. Mahse chutiang mi chu engtin nge i hria thei ang le? Hriat dan awlsam deuh chu. Lalpa thu tuipuia Lalpa thu keng tlata Lalpa pawl thin mi, mahse a thinlunga room hmun pe duh lo mi chu a ngaihdan ni lo thil a awm chiah hian a hriat thin. A mak asin aw hei hi. A ngaihdan ni lo leh a thil thlir dan ni lo a rawn thlen chiah hian room pe lo mi chin Phubala a duh tlat. A ngaidam thei lo tlat. A rem thei lo tlat. Maw? Mahse mi pakhat ve leh thung chu Lalpa thu tuipui tak chutiang mi tho, mahse a thu hriat te, a thil zir te helaia awm dah chhuak a, a aiawh dah lut thin mi chuan a ngaihdan ni lovah pawh hian maw, umm, Lalpa remruat a lo thleng mai ang a ti dam thlap zel. Chu mi chu in rawngbawlpui leh vawiinnia i thutpui mi ngeiah khan han ngaihtuah vang vang teh. Nangmah nun ngeiah pawh han ngaihtuah teh. Chutiang mi chuan inthawina nung a hlan thin. Chutiang mi chuan chu thianghlim leh Pathian lawmtlak a taksa a hlan thin. A ni sin. Lalpa chibai buk theuh theuh pawh hi a in an lo thei viau dawn a ni. Paul Lee kan zir lai khan New Montessori ah Zote Bakery bulah khian kan kal thin a. Sir Paul a kan ti a. Kan teacher in a sawi reng thin chu Paul Lee inzir a, thian zauin in inkawm a, mahse tun atanga Kum 20, 30 a liam meuh chuan a then in dinhmun chu a in ang lo ngawt ang. A lo ni dawn khawp. Vawinia chuan pawl li zirlai in level theuh a, mahse nakinah kum 30 a ral meuh chuan thenkhat chu in thian vawinia in level puite hnuaiah hian an insakna an inla intawng a ti. An hnuaiah an inla intawng. Vawinia ka sawi tur chu a ni ni. Pathian thu zir ho theuh theuh maw? Pathian thu zir ho va rawngbâwl ho theuh hi. Hun rei lo te lo kal leh ah hian kan dinhmun a inthlau thin ngawt ang. Tuipui chauh lawmman lak nan tan chauh, mite fak nan tan chauh rawngbâwl mi nih chuan i thinlunga hmun awm dah ruak duh miah lo a, chutiang ang kalpui mi i nih chuan he khawvel dan anga awm i ni ang. Bible hian ka chhiar hnuah khan he khawvel dan ang hian awm sul a, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu a rawn ti. Chumi vang chuan vawiah hian he nun hian a thil tawn leh he nun hian a thil hmachhawnah hian. Lalpa a tel ve ni tih a ngaihtuah tel tur a ni. Biakinn chhung chauh hi ni lo deuh kan Kristian nun hi. Biakinn chhung kan rawngbâwl ho ai hian biakinn pawna kan thil tih hi za a 80 chuang daih a ni. Nizan ka thil en min sermon pakhat ka ngaihthlak sap pa thil rawn a Korean pa nia a thil sawi kha ka thinlung min hneh that aw chu chu nia Pu Pazuanan kan kawr ven hruaitu kan quarter master ina a rawn sawi zauh pawh zirtirtu i lo sawm ang tih khan dik ka rawn ti ang chu chu pan a sermon pakhat a sawi chu. Tunlaia Kohhran ina a tihsual lian tak chu Kohhran member nga a intlansiak hi a ni thei. Kohhran member nga ngah lo tur ka tih lam a ni lo, a thil sawi kha ka rilru min rawn phawrh, a sawi tum zawk lo kha. Kha Kohhran pawh kha Tuna kan Kohhran pawh hi Church member hi mi sangna chuang kan ni a ti. Na nuam ngawt in ka ring a. Mahse, ka rilru min khawih zawk tu chu a ni rawn sawi chu. Pathian thu tak takah chuan Kohhran member hi lo ngah ula a ti lo va, disciple siam ro, zirtirah siam ro a ti a ni. Chu zirtir chu Isua zuitu zirtirah siam ro a sawi tumna a ni a ti. Kohhran member nihna hi vanram kaina tur ni lo a, Isua hnung zuitu hi vanram kawngkhar hawngtu tur an zawng a ni thei. Isua hnung kan zui avanga Kohhranah hian rawngbâwl kan ni zawk tih hi kan inhriat thar leh a pawimawh. Vawiin Pathian duhzawng kan thil tih kan ngaihtuahna, Kan nun hrim hrim hi Lalpa duh zawng a nih chuan hetah hian Lalpan hmun a chang tur a ni. Chu hmun a chu amah hian a rawn siam tak dawn lo va, chu tak chu ni vawinia hmun a la awm tih thupui ka rawn dah ka rawn thlan ve leh nachhana hi hmun la awm a hi kan siam chawp thung tur a ni keimahni ah chuan. Hmun lawma hi keimahniin kan hawn zawk tur a ni. A tak takah chuan kawngka bula dingin ka kik hi tu pawh ka aw hre mi hawn sak chu a hnenah ka lut ka cheng ang tih Bible ah hian kan hmu Isua tawngkam a. Chu hmun awla chu a nihna takah chuan sermon helai pawh ka sawi reng thin. A nihna takah chuan mi tam tak hian Isua kan hnenah hi Isua'n hmun chang ve lo an ngai a, hmun siam sak duh hnenah piangah hian Isua'n hmun a chang zawk a ni. Emau kawnga kal mi pahnih Kleopa te Thian dun pawh kha Isua an bula kal ve reng kha an awmna ah khan Isua tan hmun siam lawk a ni lo. Kaiin an chil an sawng a, hmun an siam chak chak a, Isua awm a thlamuan nan hmun a ni. Vawinia hian i nuna i nangmah ah, i taksa ah inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak awm turin Isua hmun i siam chak ang a. Hmun siam sak lova lam lam i nih chuan awmzia nei lo, i hawng a, i ang i ang leh mai ang, i lawm lo reng mai ang, midang i rel reng mai ang. Haw, a ni tak tak a nia. I hmuh zau apiang mai khan i thinlung a tina telh telh mai ang. Mi, a, Lalpa Thlarau Thianghlim tel lova, Lalpa Thlarau hmun kian lova zing tawngtai inkhawm kal hi an tawngtai inkhawm a, zing tawngtai inkhawm ka sawi chian a, a hmun hrang hrangah hian kan lo tawh tawh avangin Lalpa hmun pe lova tawngtai inkhawm hi miin a thingpui pan miin rel zuah zuah mai a ni. A ni tak tak a nia. Ka awmna bial pakhatah pawh hian upa upa haw tawh rawh u, in hnamah hian a haw rawh kan ti thin. Hei kan nu nu pawn a hria a, pa ruah te hian luhkhawmna in an nei a, an luhkhawm tawh chuan court council thui dang zet mai. Zing tawngtai inkhawm chu khawvar hmain an rawn kal a, mei an lo chhem an an peih lutuk. Mahse ka sawi zawk chu Lalpa kan bia leh Lalpa kan pawl hian hmun kian lova. Inthawina nei tanin midang a kang thin zawk, mahni kang lovin. Maw? Hmun kiang lova mahni hal ral thil hal lova midang hal tum tlat chu mi kan ti na thin. Inkhawm that poh leh thil pek pek that poh leh midang an na fo thin. Vawiin kan sawi duh chu Bible in a min zirtir, heta min zirtir tak tak hi keimah ngei inhlan tawh tur a ni. Ka ka tih tur zawng zawng min tihsak ve min tihsak vek tawh a, a khawngaihna avangin ka tih ve tur min sawi lama chu ka taksa hlan ve mai hi ni, a thianghlim tur a ni a, a lawmtlak tur a ni a. Kha inthawina ka taksa kha an nung tur, an nung kan ti mi fakna a ni lo a nia. Pathian a an ni. Chu chu vawinia hian Tirhkoh Paula hian Rom mite hnena a zirtirna hi nang leh keia min zirtirna hi an la ni reng thawk a ni. Chutiang hmang paih apiang mai chu a van luin a van lawm tlak tak em. Hei tun tum kan pek an sawi lang leh thlahni ni bawk a. Pathian zarah kum 23 kan lo service ve ta Aizawl kan vui khat luhna a ni. Chingchip ah min an dah leh dawn a, phone call kan thiante atangin eng emaw zan ka dawng a, senior tawh in an chhuak leh tur chu enge rilru a rawn ti a mak ka ti a, enge rilru awm ang Lalpan Chingchip a awm turin min rawn ti a, khilai khi chhuak thar chauh te ta tur ni lo a, inhriat loh chu Lalpan malsawmna min pe leng tih hi kan pawm a ni, kan chhungkaw hi ti a ni. Chu thua hei vawinia he he sermon hi ka sawi ang ka ti a, mahse kan awm hun kan han kal hun a sermon tura a tha zawk dawn nen Pathianin hei hi vawinia ka sawi hi min pe zawk ta a ni. Tun transfer a Pathian in a thu min pek helai ka rawn awm dawn pawn min pek a kha ka sawi a, witness tu tih kha. Tuna min pek ve thung chu Rawmbung Rawmbung riat chang 28 ah khan tin Pathian hmangaitu ama ruat anga ko ka ti tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih hi min pe tlat mai a ni. Vawinia hian kan nu bula hei mahni khan nizana Central South DC leh te nupa nen hian thil eng eng emaw kan lo sawi dun a, ka hmu teh tlat a ka ti a, tunah chuan pem turin ka rilru ka siam fel ta thlap ka pem ta at mai a ka ti a, i hma tur e a ti a, kan sawi duh chu ani an ti tih na. Eng ang malsawmna nge Lalpan chhingchhip an min pek leh dawn hmuh hlan hi ka nghak leh leh dawn. Dinthar bial a min pek ang te, Tuidam a min pek ang te, Darlawn a min pek ang te, Thingsul a min pek ang chutiang ang tluk zet chu min pe leh dawn in ka hria. Hmuh hlan a nghah leh awm hle mai ka ti. Pathian hmangaihtu ama ruat ka ni ve mai hi. A koh ka ni ve mai hi ka lawm nan. Chu appointment ah chuan appointment sual a awm ngai lo. Aw, a lo tha ber zel vawinia pawh hian tih hi kan sawi nawn leh duh a ni. Kan taksa min a lan miau chuan Lalpa lawmtlak hi a ni lo thei lo tih hi kan sawi nawn leh duh niin Lalpan kan zah tan thar in mal min sawm sak rawh se. Vawiin inkhawm kan thawh loh zat kha 4,050 a ni a, inkhawm zat hi 168 a ni e. Inkhawm kan lo bang tawng a, a zat hun awm dan sipai pawl a bua mi 388na thlarau in a zawm ta Krista hre tum chu ti a, kan zah ding kan sang a, kan sa.